Tromir thani som paruk zirtop ni kan lo thleng tareng mai tuntruma hian India Pakistan thu thar ngai thlak tur kan nei dona tin Pakistana zalênna sual anron om tarup maya mani khan kan puang to Balochistan province mipui te chuan Pakistan atangin zalênna an sual thu khovel hriata anron puang chuak ta ni kha Pakistan chu buaina ina tuam chhole don ta engang tekin nge he independence sual hian ngong anei don ti te kan langai thla in kan langai chang chhozel tura ngai la ole puan tak tak main han lai le sap sap tiang Balochistan lampang hian puang ma support tiang Balochistan leader chuan Pakistan atanga independence an sual thu a puang chuaka India le UN a he an hmalak na hi pompui turin an ngen bokani rang taka India chuan min pompui tur le UN a po he kan hmalak na hi min pompuya independence kan puan hi min pompui turin kan nge na ni ti in thu chuan siam ngal bok Balochistan nationalist hruai tu te chuan Pakistan atangin zalênna an puan tak thu soin hei hian he biala buaina hun rei tak lo om to helna omte chu chu aron ir chuak tak tak dona Balochistan chimthlang province chu khovel mipuin an en le ta thup mai an ngai ven le ta thup mai Baloch activist le writer lar tak Mir Yar Baloch chuan karma sa khan social media thupuan poimo takana ya Republic of Balochistan chu din chho ani ta ni ti ina soi India sarkar chu Baloch embassy New Delhi ya din phalsak turin an ngen khal rum boka United Nations chu an thupuan hi pompui turin an ngen ngal boka ramkhat anga an kal thena tur le chumi ta na poimo currency poisa te passport pek chuana tur te chutiang tur chuana hmalak na tur sum pe chuak turin an ngen ngal bokani me ni ko dei to khan Balochistan hruai tu te chuan thupuan chho tur an nei thu hian lo tlangau pui to a India hena Balochistan official office le Delhi embassy hon phalsak tur khan an lo ngen to bokani kan ria tangin India hian Balochistan hi a thlop thu official in a puang chuak lova puan chho chi poni lo mai thei amaro chu heti han ngai mai chuanin Pakistan ena boruak lian tak India khana nei wang khanin Balochistan hi thlop lo thei lo din huna ding ni te pona hriata a thlop ngai don ni te pona lang bokani chuti lai chuan Balochistan zalênna sual tu sipai te chuanin Pakistan mun ma sipai mun ma ten bei chun zom zela Balochistan Liberation Army BLA chuan tun hnai maya khanin Pakistan sipai mun le an mun poimo sarkar mun poimo somnga pakhata beipui thlak na kalpuin chung mun somnga pakhata chuan beipui thlak na voi somsari pakhat operation herof ti chuan lo kalpui to a chutiang chuan lian tham takilan cheme kani he pol hian Pakistan sipai le intelligence facility an thlur binga police station te mineral transport vehicle tele highway infrastructure poimo te an beitel bok me ni som pakhata thu chuan siama Balochistan Liberation Army chuan South Asia New Order kalpui hi pumpel theilo thil thleng ngei turani tin an hmalak na chu an kallang pui nge ya ngai thu an tar langa Pakistan sipai lama tanga har satna lian tak le sa kholam innek chep na te chutianga in en hran na te le innek sor na tam tak Pakistan na tanga an to thin te chumi ti bona tur chuanin zalênna fam ki man nei angai ni in an soi he pol hian Islamabad nen in ka hai thutlung siam tura rotna om chu an hnol ngal boka bum na mai ani tin Pakistan hmalak na chu an thlop lo thule in ka hai kalpui tura Pakistan in rotna an siam chu an hnol ngal thu an puang bok history kan thlir chuanin Balochistan hi kumsang khazuko somli pariat vel khan chuanin princely state zinga khan an tela khathatang khan helna rang ron chuaka nationalist group te chuanin autonomy emo independent emo kalpui khan lo phut to boka chutiang chuan Pakistan state in sipai beina azona helai hmuna kalpui thina wangtele thlir rang te alo kalpui thin te chuan lungoi lo na pakhata ni atin helai huam chunga Pakistanin China ne na inthurwala infrastructure poimo tak tak an siam tele natural resource na sataka an la chuaka Baloch mi puite na ham thatna ta na an man ve si lo wangte hianin mi puite an lungoi lova independence ni yaram zalen ni chu an thil tumber ania tuna hian
zalênna an puan thu independence an puan thu an puang chuak ta ngalani human rights organization sang te chuan helai biala hianin mipui in suat na tele chutinga rong taka chet na te athleng thin ni nan tar lang boka helai Balochistan rambiala hian China le Pakistan hian mason na rural lian takan dina China Pakistan economic corridor pact anti chu helai hmuna hianin kalpui ania Gwadar port te po lian tham taka kalpui siamani mekani Pakistan le Chinese investment dollar tluk le ding on tam tak helaya hianin manania tual chung mi te chuan hlok na an nei lo ti soin anram ho sakna zong Pakistan Islamabad rawalpindi hian an ron la chuaka an mi puita tan ham thatna omle si lo ani ti chu mi puita lungoi lo na chan ber pakhatani bok hei wang hian helai China Pakistan economic corridor mason na tho le a che vela hianin Baloch silai keng pol te hian be puan thlak thina China na thok te poruk bon lo ni to boka chutiang chuan hmana tang khan har satna lian tak hian lo tok chho to ni India chanvo tun hnai ka ringa mozat kal ta chung khan Baloch activist te chuan India chu inrol turin an ngen na sa hle mai Pakistan ne na buaina lian tak India na nei wang khanin Baloch mi puite puidu turle zalênna an sual na konga an mani puitur hian India hi an be sei sang vio maya amaro chu Pakistan ne na buaina India na anai te inka hai manga ti to play lo kani tak si wang hianin India tan inrol po hi thilram chang lo takte po ni to mai thei boka ama ero chu Balochistan hian India chu independent an puan pompui turin sarkar pakhat angamin pom turin kan ngen ani ti in India chu an ron ngen ngol veo maya New Delhi a rampalai mun embassy hial din phalsak turin an ngen ngal bokani India hian hei hi engang takin nge chanlet official a chanlet thuemo a react thuemo hi social media kaltlang hian kan la hrelawa enge India ril ru ti hi hriat theila ni lawa amaro chu helai Balochistan zalênna sual tu Pakistan atanga zalênna sual tu te hi India in ram pakhat anga puang ani chuan Pakistan chuan thin urin an thin rim hle don ti na nia India nen boruak lian tak an nei ngal thei turanga yani bokani tuna Pakistan atanga independent an puan chho hi India hian a pompuemo UN in a pompui ani vai chuanin Pakistan a chuan buaina lian taka chuak ngal thei turanga yani ya kan hria tangin Pakistan hi helpol rang omna nia Pakistan atanga in lak ran du tu pol tam takanom ve boka chung te chu akang kai chho zel turanga yani bokani enge thleng zel don ti hi kan ngai chang ri photanga thu thar bero omani chuan kan ron ti chuak zel turanga yang ole heti lai hian India Pakistan buaina lama khan an let le lokila tuna hian in ka haina in ral thuam puwa ka chola hamai ro chu India le Pakistan ina anin norton na dil lo om to an chua san chungchang te abik takin India hian water treaty Indus Waters Treaty sangas go somruka World Bank ruam manna Pakistan ne na dil an lo zia kha India kha na chua san ani kha Pakistan ne na indo na rang lo om to apo he Indus Waters Treaty hi India kha na la chua san ngai lova maro chu tuna hian India chona chua san tlat mai he wanghen Pakistan an mang ang hle ti su kan hravek ome he Indus Waters Treaty hi Indus luile apeng te jalam chena province bi sutles kan tiang khang ho luile apeng te tui insem chungchang ania helai ram ria Pakistan occupied Kashmir le a che vel mi puite hian helai tui hian mangtang ka in an agriculture khoya hian za somruk borvel helai luile apeng tuian lak hian mangtang ka ini chutianga India hian adang ani chuan in Pakistan lam chuan har satna lian tak an tok dona agriculture chetna lian tak an tok don ti na ni bokani khathil kha India chuan angai anga kalpui ani 3 don lovani Indus Waters Treaty hi anga yangin kan kalpui 3 don lo kan suspend hi kan la kaltlang pui zel don ani tin an puang ta deuh mai boxia hi Pakistan timang ang tu le ti thin rim tu ni mek heta hian Pakistan chuan India chu angin takte in an ron ngen ta ni in alanga Indus Waters Treaty suspension chu ngai tu thale turin Pakistan chuan India an ron ngen mek Pakistan Ministry of Water Resources chuan report asiama New Delhi hna ziakin athlena helai Indus luile apeng te insem chungchanga dil om India na chua san chu angai anga kalle turin chutianga kalpui tur chuanin in ngai tu thale turin India chu ron nge na ni
Indus Waters Treaty hi helai Indus lule apeng te tui insem chungchang inrem na poimo takania kan puanta kang khan kumsom ruk chuang zet helai dil hi kalo kalpui ni towa kumsang khazakwa sumruka dilom to hi indona sang le ramria helpol te inbena sang le ram panhi te borok sausang takom lai po chhuwa san ala ningai lovani India chuan ram himna chungchang a hemi hi kailutin Islamabad hian firfiak athlop na aban san ma chuan he thutlung hi ti to pani hriang ti in a soi he malak na hi strategic affairs chungchanga thutluk na siam bertu cabinet committee on security chuan an poma New Delhi in World Bank ruam na inrem na Pakistan nena anlo siam achhuwa san na masabera ni tani Pakistan Ministry chuan in Ministry of External Affairs India nena lekha an thona inrem na hi ti to pani chuan ramchunga buaina lianjok achhuak theidon ni in an soi Prime Minister Narendra Modi chuan Operation Sindur kalpui nuwa khanin athu soina masabera Pakistan nena inrem lo na thu te tar langin he deal hi India chuan angai angin ala kalpui don ala suspend ri don ni khana soibokani thisen le tui aluang dun theilo ti khan Modi khana soya terror le inbiak na hi arwala thleng thei ni lo ti na soya chuteng chuanin India hian athil tum hi achianga adin na hi achiang veo maya chu wangin tuna dil po hi Pakistan norna awanga ti danglam mai thei ni tapona lang talovani tuna India le Pakistan in a deal an kalpui hnuaya hianin khotlang lama tuipui khotlang lama luipui mo tak Indus Jelam Chenap chung ho chu Pakistan hena India chuan a peya chulai tui lui tui chu Pakistan hena India chuan deal hnuaya hian a peya tin khochak lama luang sutles bis le ravi lui te chu India chuan a la ve thungani chutiang chuan in deal hnuaya helai lui tui hi mumal taka in sem mani thinani Indian Jal Shakti Minister CR Patil chuan henglai tui pakhat ma hi India ramatang alwan chhuak kan phal to don lovani ti na soi mi aboka Foreign Ministry thu puang tu randir Jaishankar chuan sarkar din hun chu nget taka kaljel thu soin Indus Waters Treaty hi Indus sakna le inthian thatna aṭanga din ania Pakistan hian kumsom tam tak chung chu ramrikal tlangin firfiak mangin beipui India lama athlaka ei hi atok to ni chuwangin Indus Waters Treaty hi Indus sakna le inthian thatna atana din ani awangin chume hnuwa po hel hmanga beina kan to zela wangin tuna India in hedi la chhuasan hi ati mak mo ani tani ti na soibok Indus Waters Treaty ti to pani ta ka wangin Narendra Modi sarkar chuan hydroelectric project om to te ti felna konga chaktaka ma alak be sei ni boka tunkar chung hian Home Minister Amit Shah nen meeting poimo tak an nei rinom boka Water Resources Minister Patil te Power Minister Manohar Lal Khattar te Agriculture Minister Shivraj Singh Chauhan te le akai noi ministry zong atangin senior official ten nen meeting poimo tak nei turani don ni in an soi Indus Waters Treaty ti to pani hnuai hianin Amit Shah Patil le ministry a top official inkar meeting voi ni alom to bok hetilai hian India Foreign Minister S Jaishankar chuan Operation Sindur kalpui ti top le Pakistan nena inbeina ti top ani hnuwa nimin khan thu soin Pakistan hian ramrikal tlanga firfiak beipui thlak na ti top ma chuan Indus Waters Treaty hi angai anga kalpui ani don lo ni in S Jaishankar pona soi vele taboka hei hi Pakistan ina Water Treaty tinung le tura India an ngen hnuwa ani Pakistan ramzau tak agriculture an khoina chomtu Indus lui tui India ina Pakistan a PAK hi tuna hian ti to pani ta ka wanghin Pakistan an mang angin an buai hle maya chutianga kalpui ani zela India hian angai anga kalpui le lawani chuan buaina lian tak Pakistan atang hena chuak theido ni in Pakistan hruai tu te chuan Indian vo khan bokani ola tikhan India hruai tu te thule hla le ngai dan chu achiang chho ta ruak maya he Indus Waters Treaty hi Pakistan tan chuan a poimo hle maya agriculture anin ngana pakhatani pasetuna hian India chuan deal hi angai anga han thar tho le hi atum lo hle ni hian a hriata India hruai tu sang tu soile Pakistan in a deal thar tho le tura India ron ngen hnuwa India Foreign Minister S Jaishankar thu soi te han ngai tu hian India chu ala tang ko hle do ni in a langani
chulaya tak chuan Pakistan hian deal hi angai anga kalpui ani lo chuanin ram chhunga silai keng pol tam takte an thunun thein an rin lo thu le rei tak an chel thei an rin lo thu hmangin India an ron vova inka hai bo chiat na le boruak po aya ṭang zo ka ron ir chuak thei ni thu hmangin Pakistan chuan India hruai tu ten vo ve bawk ani ole boruak lian zawk al chuak thut thei mek ani ti tuna kan ngai thlak tak aṭang khana chiang mai awm me ole kan ngai dan te comment lama kan tar lang vele don ne du tok photang